pavalaite Lalpan min ko ta Zoram pavalaite Zoram tan leh kan chhungkaw tan Chhandamna lo tuk turin kan lo kal e Jakoba Pathian kan ngai em a che. Kan thupui nghahna Zosuam. 24 chang 15 thu tin Lalpa rawngbawl hi tha lo awm anga inhriat chuan vawiinah hian tu rawng nge in bawl dawn thlang mai rawh u. In thlahtuten lui rala a rawng an bawl thin Pathian te kha nge in luah ram Amor ho te Pathian te kha? Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a nia kan bawl dawn ni. Lalpana thu kan chhiar te mal min sawm rawh se. Hei mikhual leh eng emaw awm vak lo lai te nia khu flag te kan han tar vel a, a inang lo zung mai a. A thut hmun a thut hmun ber a khu rawng a dang a, khu khu in ang tlang turin kan in tawh khawm zawh a hmain lo lang a, pavalai kan nia a a pawi miah lo amaherawh chu zawh lamah chuan in ang tlang tawh ila, vawiin kan sawi ang khan pavalai te chuan phuai deuh luai la kan inhmeh a nia, in dawn kha enge an ka hre lo heng te pawh hian luang thla nguai mai a kan thu chhut te a heng te hi pavalai em em mai a ni. Phun phun loh tur a ni pavalai hi chuan tha hi ti em em zel mai ila. Tin, ei zaninah hmeichhe lam te hei naupang te pawh kan awm a, ka lawm hle mai a. Naktuk lamah chuan a pun te pawh pun te pawh an beisei chho ve deuh ta ila. Zaninah hi chuan vawiina kan thupui kan han hmuam hma tak. Zau deuh tak khan thupui kan han sawi hawng a, thupui ngau ngau piah lam a pavalai thuhma hruai atangin kan thupui awmzia tur te kan han sawi hawng deuh, kan han kheh hawng deuh tawh chauh kha a ni a. Chu chu zanah hian kan han um zui na hret ang a, naktuk lamah chuan zau zawk te pawhin kan then tawh tur a ngai ila. Tin. Kristian chhungkua tiin kan dah a, kan chang tlawh chhan kha chhungkua Lalpa rawngbâwl tih a ni mah mah a, chu lam hawi chuan kan han sawi deuh hlek bik hrih a, tin pa hlang deuh kan la nih avangin nu mawhphurhna han sawi chiam kha a la remchang teh teuh si lo va, chuvang chuan pa lam kan han nawk nang a mawhphurtu ber te an ni bawk nen, chuvang chuan zaninah hian kan thupui. Awmzia, Joshua lehkhabu hi a kan han zir ho lawk dawn a ni. Chutah chuan tian kan han sawi zui nghal mawlh mawlh ang a, vawiinah khan pa kan than harh a hun. Phengphelepa khua kan lo tlai hman tep a ni. Khawnglung tlangval Zawlbuk riak thawh hai an che sual. Thil tha dang buaipui a chhungkua. Kan chhuahsan hlanin kan inchhungkhurah Setana'n bomb a lo thlak hman a ni. Kan nupui fanaute kan chhungkuate chhan turin kan in lamah kan tlan haw vat a ngai tih kha vawiinah khan kan han sawi thleng ruau ruau kha a ni a. Tichuan zaninah hian kei leh ka chhungte chuan Lalpa rawn kan bawl dawn tih kan sawi dawn a ni. Kan thlang mai pawh hi inchhir awm deuh reuh mang e aw ka ti a, kei pawh hetiang tak hian ka lo chik ngai lo va. Amaherawh chu a sawitu tur han ni a, han zir han zir takah chuan a lo khal phian mai a. Chuvang chuan tih tak zet dik taka Lalpa rawngbâwl hi a lo na mai lo viau dawn thei a nih hi a tih kha a hmuh theih a. Hei Josua'n Shekem hmunah Israel puipate hnam hruaitute koh khawm a, chumi tuma thusawi chu ni a. Khatia Abrahama hova Kanaan ram an va luh khan Shekem hi an va luh thlen hmasak berna khua a ni a. Kanaan ramah chuan an sakhaw hmunpui ber a ni nghe nghe a ni. Kha Israel te kha Pathian hnam thlan an ni na meuh mai a, amaherawh chu chuti chung chuan an Pathian lakah an rinawm hlei thei lo tih kha Kan han chhiar Josua bu kan chhiar zawh chiah roreltute lehkha bu kan chhiarah khan a rawn lang ta tup tup mai a. Josua'n mipuite hnenah Pathian duhzawng fiah takin a sawi phawt a, Le, chutiang chu kan Pathian hi a ni. A rawng in bawl zel dawn nge? Tu rawng nge in bawl dawn thlang rawh u. Keini chuan he Pathian rawng hi kan bawl dawn kan chhungkua chuan a ti a ni a. Chuta Pathian duhzawng an sawifiahna hmasa chu Pathian chu ṭih tur a ni. Chu chu mihringin a bat a a bat tih mak mawh a ni a. Lalpa rawngbâwl chhungkua Lalpa rawngbâwl tur chuan Pathian hi ṭih phawt a ngai tih kha a ni a. Tin, tih tak zeta a rawng hi bâwl tur. Kan ramah hian rawngbawltu hi tawngthu chhe lo kan tam a, Mizo te hi rawngbâwl nuam ti hnam pawh kan ni a, a lawmawm lamah pawh ngai ila, biakinn tinah hian a phu tawk aia tam mah rawngbawltu kan inruat vek a. Amaherawh chu engati nge Mizoramah hian heti khawpa rawngbawltu kan tam chung si a, khawvel hi kan hneh loh tual tual tih hi ngaihtuah tham awmin ka hria. Paula leh Sila te rawngbawlna te kan thlir a, tirhkohte thil tihah pahnih lekin rawng an bawl lai khan khawvel chawk buaitute kha heta an lo kal a te an tia, khawvel an chawk buai a an thlen chin khan an ngaihmawh a hnawk tih thamin rawng an bawl a ni. Engati nge tunlai rawngbawltute hi khawvel hian hnawk min va ti tham ta lo em em ve tih hi chona niin ka hria. Chuvang chuan Lalpa rawngbâwl kan nih ve ve chuan a tana thawk rawngbâwltu intichin hi zu zi zawm thawt ti leh ti lo karah inthlah dah taka rawngbâwl a rem lo a ti a ni Josua chuan. Tin a pathumnaah chuan dik takin a rawngbâwl ang che u. Mi ngaih a tha ni mai lo, Pathian ngaih a tha. Mahni ngaihthatna tawp, mahni ngaihthatna tawk, mahni inthiamna tawk, thiante tih nen kan khaikhin avanga ti ve hle kan inngaihna ang ni lo, tih tur tak ti, tih dan tur dik taka tih tur a ni, a ti a. Chumi hnuah chuan duhthlang turin a ti ta chauh a ni. Le, chutiang chu kan awm dan tur chu a ni. Pathian hi ṭih ngei ngei tur. Chu chu mihring bat a ni. Tin, a rawng hi kan bawl vek a nih chuan tih tak zetin kah pah thil ni lovin, tlang tlak nan ni lovin, hming that nan ni lovin, zahawm nan pawh ni lovin tih tak zeta a rawng bawl tu. Dik takin Pathian duh dan ang thlap a rawn bawl tur le, tu rawn ngain bawl dawn le a ti ta kha a ni a. Tih tak zetin Lalpa ṭih tlatin a rawn inbawl dawn nge Pathian dangte rawn inbawl dawn? Hetah hian tih luihna tel hauh lovin Josua'n Israel mipuite chu duhthlan tur a chhawp sak a. Chu chu anmahni thutlukna ngeiin an thlang nghal tur a ni. Mihringah hian Pathianin a dah pawimawh ber leh a zah em em chu duhthlanna a ni. Pathianin duhthlanna hi zalenna min pe a, amaherawh chu thlang turin min ti lui tawh lo. Thutlukna siam chu mihring mawh a ni. Chuvang chuan Lalpa an thlan phawt chuan duhsak tak leh thlan sual hlau takin an tana that tur zia te hrilh thlap a. Chu chu ni, Lal Isua pawh khan Lal hnih rawng in bawl thei lo mi, hotu pahnih rawng in bawl thei lo, pakhat ti lawmin pakhat i ti lawm lovang. A ram leh felna zawng hmasa rawh u, Pathian leh sum rawng in bawl kawp thei lo ve, te tia. Pilata khan Juda mipuite hmaah khan leh in duh zawk thlang rawh u, Isua nge in duh Baraba. Juda mipuiten Isua an thlan chuan Baraba an kheng bet ang, Baraba an khen bet chuan Isua an hnawl anga an kheng bet ang. An thlan loh zawk zawk chu tihhlum tur. Anni chuan Baraban thlanga Isua an kheng bet ta. A khawi emaw zawk hi thlan ngei ngei tur a awm reng. Tui lai rap nun hi ringtu ah rawngbawltu nunah a awm a rem lo. Chuvang chuan Lalpa rawng bawl hi kan thlang a, kan duh tak tak a nih chuan kan bawl law law ang. A nih loh chuan Pathian dang rawng, khawvel rawng kan bawl tihna a ni mai. Tah chuan Joshua chuan a zawhna chhan pawn chhan hma hmain leh inngaihtuah u len duh thlang mai rawh u. Keini chhungkua hi chuan kei leh ka chhungte hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn tiin a puang nghal a. Zanah hian kan chhungkua hian tu rawng nge kan bawl ve dawn? Leh pahnihnaah Lalpa ṭi a tih tak zet leh dik taka rawng bawl a ngai tih kha a ni. Lalpa rawng hi kan bawl tak zet zel dawn a nih chuan thil pawimawh tak tak tih ngei ngei tur awm chu pakhatnaah chuan lui rala an thlahtute Pathian an paih vek tur a ni. Lalpa rawng hi in bawl dawn a nih chuan in thlahtuten lui rala an biak thin Pathian te kha paih vek rawh u. Helaia lui tih hi Hebrai tawngah khan ka chhiar thiam chiah lo va, Khana khar tih a ni maithei. Chu chu sap tawngah kha chuan the river, sap tawng thiam te tan the river tih a ni kher a, khalaia definite article the tih a dah kher na chhan kha Euphrates lui sawina a ni. Euphrates lui ral atangin tikhan an thlahtu Abrahama kha koh chhuah a ni a. Thawnthuah chuan Abrahama pa Tera kha milim, milem, Pathian siama ei zawng thin a ni a. Tumkhat chu a chhuah bo hlanin a milim siam chu Abrahama'n lo vua chhe vek mai a. A pa lo haw chu thin a rim em mai, hei engti sia nge, tu tih nge? ti khur khur mai Abrahama chuan. An zinga khami i milim siam zinga a lian ber kha an chhaih kawlh a, a thinrimin a vaw thlu ta vek a nih kha tia a pa chuan chutiangin a ti thei lo, milim mai a nih hi a ti a. Chu taka chu Abrahama khan remchanga la ta a. A pa chhanna hmang a pa chhana'n a hmang let a, milim Pathian te chu engmah ti thei lo an ni tih kha Pathian hnenah Pathian a pa hnenah Abrahama chuan Pathian nung hmelhriat tin nan a hmang ta a ni. Luiral an awm laia an Pathian te kha Israel ten an paih a ngai. Zanah hian kei leh ka chhungte hian Lalpa rawn kan bawl dawn, Kristian chhungkua kan din tawh dawn kan ti tak tak dawn a nih chuan, The thang tur hi awm a ni, paih tur hi awm a ni. Kan chhungkuaina kan Pathian leh kan ngaih pawimawh thin a kha tunah chuan Lalpa rawn kan bawl dawn tawh avangin Pathian duh loh zawng thil reng reng kan kawl a rem tawh lo, kan paih a ngai. Tunge zanan kan Pathian? Tuin nge kan nun hi thunun a? Tuin nge kan rilru hi hruai a? Enge kan ngaih pawimawh ber? Kan ngaih pawimawh kan rilru thunun tu apiang hi zanan kan Pathian a ni mai. Kan nunin enge zanah hian a ngaih pawimawh ber a? Eng nge kan nun hi chelh kal? Aw ringtu tunge hruai thin che? I nunah tunge lal ber? Zanan rawngbâwl hman lo, committee hman lo, inkhawm hman lo a min siamtu hi enge? Enge kan Pathian ti tak zeta Lalpa rawng bawl hi kan thlang a nih chuan chung chu Pathian hming avangin kan tih tih thianghlim a kan theh thang a ngai. Tin a dawt leh ah chuan Aigupta rama Pathian an biak thin pawh an paih a ngai. Kha Aigupta ramah khan Israel hote kha kum zali 30 zet mai an awm a. Kha mi chhung kha chuan Israel te kha an Pathian Jehova lakah an ui re fo mai a, khang Aigupta mite Pathian te pawh kha an lo be ve fo thin ni awm tak a ni. Hmanlai chuan Aigupta ho khan Pathian leh Pathian nu hi sawm lai an nei a, a hun a rei lo nan an hming sawi lo mai ang, hre chak ngangin awm mai chuan in lamah min zawt mai dawn nia. Heng Pathian te Israel ten Aigupta rama an awm lai khan an be thin a niang. Kha thlaler an thang lai pawh khan chaw an han nghei tak tak, tui an han nghei tak tak mai kha chu Aigupta sabel khan ngai an lungleng leh aw hetiang hrim hrim ta tluhlum mai mai tura min hruai chhuah Aigupta ramah khan thlan mual te tam teh lul nen te an tia Aigupta sabel ngaiin an lung a leng vung vung mai a. Amaherawhchu. Lalpa rawngbâwl an thlang dâwn a nih chuan khang zawng zawng Aigupta Pathian kha an paih vek a ngai. Zanah hian rawngbâwltu Kristian chhungkaw din tum, khawvel mite neih ang apiang it ve zel, khawvel mite ei in ang apiang ei in ve zel tum, khawvel mite in bel ang apiang mawipui tum ve zel, khawvel mite hlimpui apiang a tlei tum, khawvel mite kut ben ruala lam ve zel thin rawngbâwltu Kristian chhungkua a din theih loh. Lalpan min enkawl na tawkah hian duham loin heng te hi zanah hian Pathian hmingin i paih then ve ang u. Duham loin heng hi i theh thang ang u. Lalpa rawng hi kan bawl takzet dawn a nih chuan chung chu kan paih a ngai. Tin, a dawt leh a pathumnaah chuan chhungkuain Lalpa rawng i bawl ang u. Kha Joshua thu sawi kha a tawngkam kha a zir deuh reuhin sawi ta ila tha awm e a chian nan chiang deuh han zir chik chuan Hebrai tawngah reh reh chuan an thil sawi hi an ngaih pawimawh apiang ti khan an sawi hmasa a, an ngaih pawimawh dan indawtin ti khan an sawi thin a ni. Chutah chuan helaia Joshua tawngkam pawh hi Hebrai tawnga a indawt dan chiah a dah dawn chuan Kan Mizo Bible ah hian leh tel ve lo an nei a, pawi deuh chu ni mah se la ti a nia. Chumi dawt chiah ah chuan a inpawimawh dan kei, chumi dawt leh chiah chu ka chhungte rawngbawl Lalpa tih kha a indawt dan tur chu a ni. Josua'n Israel mipuite chu tu rawng ngen bawl dawn a zawt te te a. Lui rala Abrahama thlahtute Pathian kha nge an biak dawn a, Kanaan ram luah hmasatu Amor hote Pathiante kha an biak dawn tia zawh hnuah nimahsela, nimahsela pawimawh lutuk kan sawi ang khan Mizo Bible an lo lehlin hmaih palh hlauh, nimahsela naran lo tak. Hmangin chu mi zawh chiah. Nimahsela, kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni, a ti ta kha a ni a. Tichuan an an leh hmaih nimahsela tel lo a, dawt pawimawh hmasa ber kha laia kan chhiar chu kei tih kha a pawimawh hmasa ber. Joshua thusawi hi Chhungkua a Lalpa rawngbâwl dan a sawina turah chuan a hmasa berah chuan kei leh ka chhungte zanan eng nge pawimawh ta? Kristian chhungkua kan dinna turah hian Kan sawi ang khan Hebrai thucheh indawt danah chuan an ngaih pawimawh te khan an dah hmasa a, indawt zel khan an sawi phei thin kha a ni a. Joshua hian kei tia dah hmasa ber tlat mai a. Hebrai lehkhabu lehkha ziah dan tawngkam pangngai chuan dah dawn sela chuanin rawngbawl tih kha dah hmasa ang. Mahsela kei tih kha hmasa ber tlat. Hei hi zanah kan chhinchhiah pawimawh. Kei a hmasa berah chu chuan enge entir? Zanan kan chhungkua ah hian Kristian chhungkua kan din kan duh ve tawh a kan tum a nih chuan bul tantu tur, mawh inphurhtirtu tur kei ti theitu dinhmun a pawimawh. Helai Bible ah hian tunge hetia sawitu hi? Joshua chhungkaw pa. Zanah hian chhungkaw pa kal khawm te hian pa ber hian Kristian chhungkaw din kawngah kei kan tih ngam a ngai. Chumi kan tih mai lohna chu vawiinah kan tuar nasat zia kan sawi tawh. Mizo te hian hei chen Kristian chhungkua kan buaipui tawh. Mahni lawkah Jubilee kan lawm a, Diamond Jubilee, Golden Jubilee kan lawm hial tawh. Mahsela a sawt mawhzia chu kan hria, enga ti nge? A mawhphurtu ber, a titu tur kei titu tur pa kan ngawi rei lutuk a ni, kan inthlahdah kan ngaihsak lo rei lutuk a ni. Kohhran hmeichhia ten an han bei loh loh a, a thil neih tih theihna leh thu neihna nei tlem zawk. Chhuak daih rawh ka mamawh lo che nang lo pawh ka hmu em kan tih duh hun huna kan tih mai mai thin ten an han bei a sawt mawh a ni. Kum 50 an beih tawh hnuah pawh heti kan dinhmun lal a ni. Zanah chuan vawiah kan sawi ang khan Kohhran Pavalai pawl a lo ding a, Zoramah Kristian chhungkaw khawvar a thleng dawn a ni ang. Inkhawmpui intawhkhawm thupuiah kan hmang ta. Zanah hian kei ti ngam pa kan mamawh cheu a ni. Chutiang ti theitu chu kan mamawh. Tum dangah kan lam luai luai a. Ah, in han ram pum huap pavalai mit in han hmang haw in han ti ti te hi in sawi ber kha chu lam dan leh lam nasat zia kha ni deuh ber. Pavalai khawmpui nun nawm deuh na hi nei a, Masihi khawmpui na hi ang deuh a, rorel ha awm bawk si lo. Mi sawi ngaihthlak leh hla lak hun a lam vak kha ni mai a. Hei tuna a lam theih loh zawngin kan han intawk khawm te ke Pathian remruat a nih ka ring tlat. Chuvang chuan zaninah hian pa ber chhungkua Lalpa rawngbâwl Kristian chhungkua din tur hian pa ber kei ti theitu kan ni a ngai. Thlang mai pawh kan thupui chu inchhirawm tan tawng a. Kei, pa ber leh ka nupui ka fanau te hi chuan keini chhungkua chuan Lalpa kan ṭih anga a rawng kan bawl anga chumi tur chuan lei lam thilam kan duham ve tawh lo vang. Zaninah hian chhungkaw pa nei tawh lo kan awm a nih pawhin nu he mawh hi kan lak a ngai ang. Nu an awm tawh lo a nih pawhin unaua a mawhphurtu berin hei hi kan mawh ah kan lak kei kan ti a ngai. A dawt leh ah chuan ka chhungte tih kha. Helaia Joshua thusawi chhe danah kei dawt chiah ah ka chhungte tih a nia. Helaia chhungte tih hi tawng bul lama awmzia chu Inchhunga a khawsakpui mihring dang a, a nupui fanau a ril a rah te mai bakah an awmpui te chhiahhlawh zawng zawng te pawh huam vek chu mai pawh a ni lo. Ka in leh lo, ka household, ka in leh lo zawng zawng huapin a tihna tluk a ni. Chutiang a nih chuan Pathian rawngbâwl, chhungkua rawngbâwl tur Kristian chhungkua ta tak din tur hian a lo van har em? Kei leh ka chhungte, ka nupui fanaute, ka awmpui zawng zawng te bakah ka in leh lo leh ka thil nei zawng zawng nen hian Lalpa rawn kan bawl dawn a tihna a nih chu. Chuvan zana Kristian chhungkua kan din dawn a, kan chhungkua hian Lalpa rawng kan bawl dawn tak tak a nih chuan kan in leh lo kan in kan din dan te hi thianghlim rawh se, kut tling lova lak tel lo hram rawh se, kan ta tur dik tak kan thawh chhuah hmanga kan din a nih a pawimawh. Zawlnei Sai lehkhabu ami kha. In atangin khan chhuk a lo au ang a tih vel te awm kha kan bim te kan khan chhuk te hi au ta se la, eng nge an rawn sawi ang? Kei hi chumi kawng siamna tur chu ka nia, chumi hmeithai in sakna tura project chu ka nia te an rawn ti loh loh mai ang tih hlauhawm, chumi lei dawhna tur chu ka nia te hian rawn ti mai ang tih hlauhawm. Kei leh ka chhungte hian Lalpa rawn kan bawl dawn ka in leh lo din dan pawh hi Pathian chenpui tlak ni turin a chhunga kan thil nei zawng zawng te pawh Pathian mit hmuh a kut tling kan thawhrim rah hmanga kan neih eirukna leh sum thianghlim hmanga kan neih ni lo. Mi ta kan lak ni lo, Isua zara ka ta tih ngam tha a ni a ngai. Zana chutiang ni lo Isua zara ka ta tih ngam chiah lo remchang lo kan kawl a nih chuan Lal Isua ming zana han intheh thang ngam ang u. Kan lo kawl lak lawh tawh a kan theh thang phal ngang lo a nih pawn ti lui tawh suh, lak belh tawh suh. Kei leh ka chhungte hian Lalpa rawn kan bawl dawn, kan in leh lo zawng zawng kan thil neih te hi Pathian duh zawngin kan awm dawn. Zan chu chu kan ngam ang em? Dik lo taka thil lak luh kan lo nei tawh ni maithei. Kan ta lo tur hlemhletna avanga kan neih leh kan kawl a lo awm tawh ni maithei. Zan chu chu Lal Isua hmingin Kristian chhungkua kan din dawn avangin a hnawk tlat. Kan phum bo, kan vui liam a ngai. Kan kawlsa hi kan phal tawh ngang lo a nih pawhin Ti leh tawh lo turin thutiam thar kan tiam tal chu a pawimawh ang. Lalpa dik takin Pathian ṭih ula, dik takin a rawn bawl ula, tih tak zetin a rawn bawl ro ti a ni. Pathian ṭihna leh tih tak takna nen lo hi chuan nun dawha mai a ni. Fimkhur ang, Pathianin rem a ti lo. Ka sawi teuh cham ang aw, kan ramah Mizoramah hian hausa deuh deuh kan tam ve tam ang e aw. Ral atanga en a awm tak tak amaherawh chuan inchhungkhur a va luh chilh a, awm loh zet zet khawngaihthlak tak tak. Chaw rawn ei ve teh a, chhung inkhawm min rawn hmanpui ve tawh keih teh keini ngial min ti ngawng ngawng tawk te pawh an awm a va hrehawm em. Engati nge kan hausak hian kan hah ruk tlat? Fel lo a awm aniang. Tu thinlai mah la suh se. Tun hnaiah hausa thut kan tam, khe puamah kan chiang, chia puamah kan chiang. Sum tam tak aiin hming that thlan zawk tur Pathian thuin a tih laiin keini Kristian chhungkaw tam tak hi chuan sum tam tak hi hming chhiatpui huamin kan thlang a. A tawpah kan tuar a nih hi. Chuvang chuan tu rilru mah na suh se. Lal Isua hmingin chu kan chhungkua hian Pathian rawng hi kan bawl tak tak dawn a nih chuan, Kristian chhungkua hi kan din dawn tak tak a nih chuan kan paih then a ngai ang. Tin hetah hian a dawt leh chu rawng bawl tih kha a ni. Pathian rawng hi kan bawl dawn tak tak a nih chuan a awmzia chu Pathian chhiahhlawhah Pathian thu awi bawiah kan intu lut ang. Chu chu ni, ka rawng bawltu chuan mi zui rawh se, Lal Isuan a tih kha. Chhiahhlawh nunah enga tih a rem lo. Chhiahhlawh inzawhna zawt thiang lo re re. Ka peih lo tih hi chhiahhlawh nunah a leng lo. A pu in ti rawh a tih chuan yes sir tih kha a ni mai. Pathian lawngin kan bawl tak tak dawn nih chuan Pathian thu awi a pawimawh. Zei a pawimawh ber lo. Talent neih that pawh a pawimawh ber lo. Kan qualification chu Pathian thu awi a ni tawp. Mizote hi Pathian kan biak dan reng reng kan chhiahhlawh che a, kan han tawngtai reng reng hi application hi kan thawn chho zung zung mai a, min pe rawh, min pe rawh tih hi ni vek mai. Pathian thu awi tura a hnuaia intu lut a, ngaite i duh zawng ti turin ka lo kal e, Lalpa bawinu ka ni, i thu ang zelin ka chungah thleng rawh se ti chat hi kan tlem a ni. Pathian hi duh duh her chhuah theihna khawl chein kan chei a. Zan an Pathian rawng hi ti tak zet a dik taka kan bawl dawn a nih chuan Pathian chhiahhlawh, Pathian leh a kohhran ho ina min tirhna hmun apiang leh min ruatna pianga thu awi taka tih mai a ngai. Lal Isuan tu pawhin mi zui a duh ka rawng a bawl dawn chuan mi zui rawh se a tih kha. Heta zui tih hi chhiahhlawin a pu thu thu a kawi a, a kawi a ngil a, a zawm ang kha a ni. Zana Lalpa rawng hi kan bawl dawn tak tak a nih chuan Pathian thu nia kan hriat hi chu a kawi a ngil a, a tawp thleng a kan zui peih, kan awih peih a ngai. Lal Isua zui hi kah pah thil a ni lo. Remchan chang a ni lo, peih chang a ni lo, nitin englai pawhin tihna a ni. Chutiang tak tak tur chuan kan chhungkua hian Lal Isua zui hi kan thlang tawh dawn tih thutlukna siam thei pa zanah hian kan ni ngam dawn em? A tawp berah chuan a rawng kan bawl tura chu Lalpa a ni. Khawvelah hnam hrang hrangin hei Pathiana biak kan nei thliah a, thenkhat te phei chu an lim nalh tak tak ten an siam a, a nih loh len chhinchhiahna eng eng emaw te an siam a. Mahse chungte chu Pathian lem an ni. Sam ziaktuin, Mitte an hmun an nei an hmu thei lo, bengte an nei an hre thei lo, kate nei an nei an tawng thei lo a tih kha an ni. Chung Pathian an tih te chu a betutena an suangtuah dana Pathian an cheibawl mai mai a ni, an phuah chawp. An lem an lim te pawh an mahni kut chhuak an be mai mai a ni. Keini chuan Lalpa rawng kan bawl dawn. Kan bawl tur Pathian hi Pathian nung Jehova a ni. Rangkachak tha ber ber te, hmanraw man to ber ber, thianghlim tangka rua leh lunghlu hmang pawhin eng anga nalh pawhin khatiang milem kha siam mah sela, biak thei an ni lo, biak tlak an ni lo, Pathian an tling lo. Kan biak a rawng kan bawl tur chu Lalpa Pathian nung a ni, engkim ti thei a ni. Isaia hnen khan a lo sawi kiau a, Kei hmasa bera chu ka ni a, hnuhnung bera pawh ka ni. Keimah lo chu Pathian reng an awm lo, tiin amah Lalpa ngei chu amah leh amah a insawi a ni. Zanah hian amah hi kan biak, kan zui, a rawn kan bawl a ni tak meuh em? Nge kan chhungkua hian innghah nan a hman ber? Tlang lamah te khian ka mit ka len chho vang. Khawi lama mi nge min tanpuina tur lo thleng ang? Min tanpuina tur chu Lalpa lei leh van siamtu hnena mi a lo thleng ang tih rinna leh chu mi beiseina chuan lawm takin kan innghat ngam em? Kha tirhkohna thil tih lamah khan Lalpa Pathian an rin avangin chhandam an nih avangin an hlim ta em em a tih te khan nia mi chhungkua te kha Kan chhungkua hian chhandam kan nih avanga hlim em em na hi kan la hlimpui zel em? Nge thil dangah hlimna kan zawng? Zana chhungkaw tam takin naktuk lamah Pathian rem a tih chuan kan la sawi zung a, chhungkua humhim kan tumna te, dinchhuah kan tumna kawng te a kawng a bo tlat. Tam tak chuan sum leh pai kan Pathian a, khaw hmu lo lekin kan duh am a, kan ti bawrh bawrh a, in leh lo kan Pathian a, zirna kan Pathian a, nawmsakna kan Pathian a, chu chuan a tawpah eng nge min thlen buaina, kehchhiatna, manganna leh thihna. Joshua-na sawi ang khan kei leh Kan inchhungkhur thil zawng zawng hi chu Pathian thu angin kan awm dawn tih hi zanlah hian he kan intawhkhawmah hian kan testimony thar a nih theih a pawimawh dawn a ni. A huphurh awm a ni maithei. Thenkhatte phei chu chhungkua Lalpa rawngbâwl lo hrim hrim, pa ber chauh rawngbâwl te, thenkhat phei chu nu chauh rawngbâwl, pa ber rui reng mai te, Thenkhat chu fate chauh rawngbâwl nu leh pa rui reng mai fa fel tak tak nei hlauh te kan ni. Kei leh ka chhungte hi chuan Lalpa rawng kan bawl dawn tih ngam hi har thin. A tawp ber tak tak a tawi te kan sawi duh chu Joshua tawngkam te kha maw chik deuhin an chhiar leh teh ang. Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a nia kan bawl Dawn ni tih kha, dawn tih lai teh kha. Joshua hian kei leh ka chhungte erawh hian Lalpa rawng hi kan bawl fel der tawh a, amah chauh hi kan ṭih a tih hian a duh zawng hlirin kan awm fel der tawh a la ti bik lo. Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni, kan bawl dawn ni a la ti ve chauh, kan bawl reng tawh a la ti bik lo. Kan chhungkua hian zaninah Kei titu tur pakhat tal min mamawh. Chuta tan chuan chhungkaw pa ber hian bul kan tan ngam dawn em? Kan mawhphurhna hlen tur hian chhungkaw pa kan tawng ngam dawn em? Kan dam chhung hian kan thawk ang a ni mai lo. Keini kan awm loh thlana kan liam hnuah pawh Kan tu leh fa ten Lalpa lawng hian an rawn bawl zel theihna tur hian zaninah hian kan tih hmuh anga, anmahnia chi kan tuh anga, chu chu chhungkaw maichama kan kui tiak dawn a ni. Kei leh ka chhungte hi chuan Lalpa rawn kan bawl dawn. Pa thutlukna a pawimawh ta. Kan chhungkua hian chutianga titu tur pa chu zanah hian min mamawh a ni. Chutiang chu kan nih theihna turin Lalpana thu mal min sawm rawh se. Amen.